le masa in he video an tu te kanal pai so krista mingin chibai buk sewani ni kan tun lai bo ruak kan thria a covid-19 na wangin kumin hian kan in khom tlem hle maya hun rei tak thlasari deuh thaw kan in khom thei talo ani a chuti lai chuan pathian thu kan in khom thei lo wangin biakina ngai thlak tur om talova chuwang chuan rilui na vei ve hle a tin nge ti ang ti te rilui na ngai to thina amaro chu mani in sit ana du khop maya amani ina pathian thu han soya han ti turin kinglo in ti na du khop ani amaro chu atul na engtiare nge kan la in lockdown don emo engtiare nge kan in khom thei lo don ti hi a hriat thei si lo chuwang chu atul na hian min nora min ur thun ni ben ke hria chuwang chuan pathian thu lam hi he YouTube channel a hian han da ve kan tumta ani a pathian thu Bible study ang zong te pin bul han chan tai la thain kan ringa ti chuan atul langin sermon toi te po alne chhozel tura ngai la a tha ome amasa a kan soi du chu Genesis bung kwa a khan kan mu a chuta Karil Bible study masa veratana om chu chimbal chungsang hi ani a hei pathian hian thu athunga Genesis bung kwa hian pathian thu thung kan mu a chu Bible thu thung ti alan nama saber ani a thu thung ti hrim hrim hi Bible a hian thu thung hlui a hian mun zani somli vela oma thu thung thorai ro chuna tambak lo ni ome mun somni chuanga om ani ome chu tiang chu ani a ti chuan he Bible a thu thung lan na pasaber chu Genesis bung kwa hian ani a chu ta chuan pathian in thu a thung ani chu thu thung chuan a huap zau khop maya bung kwa chang som pakhathi kan en chuan bung kwa chang som pakhatha hian ti hian in ziaka tirin hne na ka thu thung chu ka ti nge tang ti sa zong tuile da ti boralin an om le to lovanga leiti cheturin tuile le to hek lovang ti in asoya diani leiti cheturin tuile to don lo ti thu thung kha ani chu ta chuan chu thu thung chu enga tinge pathian in a thun kan ti chuan he ti lai en le dila bung ruka hian lo lang ta a thon thu kan traffic maya Bible kan share thina thu soi te pok kan ngai thla thina kan traffic ani chu ta chuan bung ruka hian mi hring te chu an sual em awangin pathian chuan sual ati em mai ni chuwang chuan mi hring te hi leichunga ta ka ti boral te mayang ti in te chuan tui kha nova hun line tui alo let ta te chuan mi zong no te chung kwa ti lo chu an boral ta an thi zo ta ni ti kan hria ani ti chuan tui akam hnuwa chuan pathian chuan an ngai tua khatianga mi hring zong ti hlum tuilet manga ti hlum kha ka ti to don lovani ti in thu a thlung ta chu a thu thlun na a po chu keile nang ni le ti sa zong ami thil nung tin reng te kara ka thu thlung om hi atiani no wa te den chok ni lovin he leya thil dung zong nen pathian in kara thu thlung ti na ani chu chuwang chuan he thu thlung hi pathian le khovel in kara thu thlung te po ti la a sual om lo ve ti chuan chu thu thlung chu han soi ta lokila chin akhan kan share to a chu thu thlun ina atum ber chu leiti cheturin tui alo le to hek lovang ti sa zong tui le da ti boralin anom le to lovanga ti hi chu thu thlung ina tum ber chu ni chu ta chuan pathian ina soi chu symbol ka pedon cheu ni ti ta chu a chin chiana symbol chu enge ni kan ti chuan chimbal kan ti kha ni tai chimbal chu science lam thiam da chuan engtianga lo om nge engtianga lo piang nge lo inform nge a khoi them ti zong kha in thazok in ka ringa ke chuan chu lam chu ka thui lem lova ma ro chu
helai kan Bible ina soi chin ai ro hi chuan pathian ina soi chu tin moi ka ti riau chu chang so bung ko chang song pathuma hian pathian chuan chuma khian athian tu da chuan ka chimbal ka zam tira athiani chu chu chuma ka chimbal ka zam tir ti lai hi angai nom di chimbal hi ro an sura khua ten chia chumi zo chuan khua lo thiang le ni lo sale chu ta chuan chimbal moi tak mai kan mu thina chu chimbal satli alo ni ho lo mai pathian chuan ka chimbal keima chimbal atiani chu pathian chimbal ngei chu pathian chuan azam tir tan alo chan le khatianga alo dan kha chu eng po ni sala pathian ina tir khatiang tak tura pathian ina arem aduan ti kha achiang khop maya chu ta chuan pathian chuan chu chimbal chu ka zam tir chu ke le leikar thu thung chin chi na tur ni ang atitani ti chuan han soi da zel la ka relu ne em le he Bible kan sira ka relu lo thar achu helai hi anitani he ta bungkua chang som le paruk chowa kan chu ta chuan ke ni chuan chimbal an lo zam ta chuan Bible kan no pan laia kan zir thin te no wa chan chin kan zir thin te kan han ngei tu chimbal lo zam pathian in tu ti let to don lo vani ti in kan han thre chuak thina amaro chu pathian ina chu chimbal azam tir chan tak i timai la ero chu ta hian chang som paruk hen soi ta ni tin chimbal chu chuma zam thinang ti chuan pathian le leichunga ti sa zong zinga mi thil nung tin reng te kara kum phutu thlung om chu ka hriat reng theina turin na thia pathian chu na hriat reng theina turin adota enge soi kan ti chuan ka en thinang athiani mi hri ina chu chimbal chu kan en thina ti chuan pathianin tui ti let to don lo tui let tir to don lo ti kan hriat chuat na tur kha ani thova ma aro chu aya pui zo le chu ai pathian ina tum zok po ni ang pathian ina arwa mandan zok po ani ang chu ero chu lai chang som paruka top na ron soi hi ni ta ni ka hriat reng theina turin keima hian ke en thinang tin pathian chu na soi ta ni chu lai chu ro pui angai nom ti pathian chuan chu chimbal chu en thinanga mi hring fa te khu tui let mangin an vaya an thina turin ka khrem to don lovani tin a soi ani chu ro pui khop ani pathian hian mi hring te hi min mangai min siama min thla tham lo min en zoya kan thana tura ngai tu ti helai tang point chiang ome chuwang chuan helai thu tang hian kan ngai tu na mang thar leila pathian hian min du ani min mangai ni chuwang chuan pathian lam i hoi veng u ti in kan ru po si mela man thale ome kati kha kan Bible study kan han tia helai chang toite kan han ngai tu ho thei chu ani kan du to ka nga lalpan thu mal som ro se